kaile video lama kan lu tak tak ma in lom thu soina tur kan ya hei puma biaka kan tia tlangwal ania ma biaka thon thu da khom channel nei tu pa khan voice record na tur thadeu mai min ho tira achunga khan kalom le a lom thu ka hril ngala ka channel kal tlang hian amam bula live pon ka soi to thowa ti chuan subscriber du om tak te khan ma bia ka hi lova subscribe ula as ke ai senior dai chunia subscriber po ke ai nga dai thawa amaro chu chunga khan kalom em maya a channel ma bia ka thon thu da khom ti khanin da kha min lova tlo sak ve turin kangen ra mol a cheu video lama kal le ngal mayang o voina kan en ho le tur chu Korean action comedy film hunom tak mai zirtir nei thabok si Justice High ti ani dona atop thenga milo en sakle theu turin subscriber lo zong te po kangen le veka cheu Jenny chu hallway a kalmeka school now pangthen khatte chuan an ngai sang ti hriat takin an lo awa Jenny hi athinaramin mi ten an aya chaklo jok an buli hi angai theilo hle a chutiang ti a hriat chuan a khoi nang zek mai thin in sual a hrat em awang hian school atanga suspend po hi atok nual to ani tuntuma a chuak tur po hi mi pathen khat chuan lo ti dingin ti thinrim hlau rutak hian ain tiamna hrenga skula lo kirle to lo turin an hrin ngam trok ani Jenny pa break hi karate black belt ni in judo zirna school anaya Jenny pon apa wang hian martial arts hi kumnau pangte ani atangin azir thrin ani chunga wang chuan buli ching te nen anin sual po hian achak zoka atang fo thrin an pa fa chuan school danga admission ti turin an kala zirtir tu chuan lo admitin school chu midterm exam lak lo lai ani wangin kar thara tanga zom turin Jenny chu alo tia Jenny chu inti boina tel lo tur le kar kalta maya mi buli shat an suspend thu hrilin warning ape ngala Jenny pa chuan Jenny chu buli shat ni lewin buli ho kuthak thin tu ani jok thuin an zirtir tu chu alo hrilfia admission ti zo chuan Jenny chuan ahun kalto asoi chu awangin apa chu achu achala break chuan a school thara po buli shat an om don tho awanga soi ani thu hrilin zaidam le do thei zir turin Jenny chu afui ngala school pon lama chuan school no pangthen khatin mi pakhat Alexa an test na a paper an tir lo awanga kut an lo thak hi Jenny chuan a hmuwa Jenny chuan video in alo record miam ai principal mutir atumani mase anjinga pakhat chuan lo hmu in meche pakhat chuan Jenny chu kut alo thak ngot peka Jenny nuam ti ber anitlat an baina chu olsam tak taka lo bumin nalutuk lowin a khoilet ve chawa Alexan chutianga meche huai sen le chak tak a hmu chuan a en rengot mai ani kar khat nu chuan Jenny chu skula chuan kal ve ta mi pa kut athak te kha a classmate turte lo ni in Jenny an lo hmu chuan hmu lo der tumin lelam an lo hoi sap mai meichia an hne lo kha an zak ve ni Jenny chuan Alexa po a hmungal Alexan Jenny a hmu chuan alom ru hle a biak an tuma ma se Jenny chu a thousand mak mai school bana Alex chuan Jenny chu mule in achana wang khan lom thu an hril luama ma se Jenny chuan ilom tak ani chuan kabul hmaya omsu ti in alo chang hmia thung Alexanu alo langa customer te eitur alo pe me kani chung customer te chu ruin aneiman an pedu talo Alexanu in adil lui chuan chuata alo nam thuai mai le Alexa chu lo tan chuak nga lin chumi de chu a ma chon ngala ma se chumi de chuan Alex po chu kut an lo thak ve ngala ti chuan e man pelowin an chuak ta
Alexa pa hi aboral to a aboral hnu tang hian customer then khat hian an pachiat zia ria in eiman an pedu lowa kut an thak fo thin ani atuk ania skula chuan meiche zinga senior student pakhat senon chuan Jenny hallway a kallai chu tidingin a phone adila a thianten Alexa an bully lai video anei chu delete sak adu ani Jenny chuan alo phallo senon chuan ben an tum ngota Jenny tan akut vai chu amuang ma ani alo man chat mai chuata a thewak rok mai le nek an tum zui le zat chu senon chu zak takin akal kiang zala tlailama chuan Alex chuan Jenny mule in insual zirtir turin angen ta topa Jenny chuan alo hnar zet na in Alexan anu ven him adu wang ani thu an soi chuan remti in apa judo skula chuan a hruaita break chuan Alex chu form fill up tirin atu katanga class zom turin ati ngala Jenny chu zirlai thar alo hruai wangin poisa apebok school student council president Ron Lolangin principal chuan na atho thata wangin alo fakmol mola ma se adik taka chuan an skula bully hrat zong chu Ron an hnuai mi te aminian te an ni a chung ho chu Ron chuan a supportin an thlawang a ho sak fo thin Ron chuan an venga geng pakhat zom ala tum zui thian thatak Harry anaya an no pante da tanga inkom to ni in tibuai tu an nei pon an pahnia tang rualin an beilet fo thin ma se Ron hi an thak danglam to hle ani Harry chuan zirlai nau pang dangte chan omlowa kuthaka ti duda hi tha ati lo hle a chu chuan an in thian thatna khi asiam pha ani ni kha chu Ron office anom lain senon chuan Jenny chu lo complainin Jenny in ati za wangin zirtirna pehlak se adu ani Ron hian senon hi adu ruhle a ma se senon chuan Harrya adu hle thung ti chuan Jenny in senon ati za wangin hremna lekko an tumta school bana Alex chuan judo class akala minute railo te training anei chuan aul samdon lo ti a hrethiam ngal mai push up skip le stretch te chu azo tok turin break chuan ati tira Jenny pon asira lo practice ve in Alex chu thei top chua turin alo fui ve sawa atuka chuan Alex chu arulin ana them thuma kalpo akal hlei theilo Jenny chuan lo fiamin ahma ain training ane na satur thu alo la hril zui break an nei lai chuan mi pahnih hian Jenny chu Ron office kal turin an lo kowa avakal chuan senon nen an buina wanga ko an ni a hrethiam ngal ma se Jenny chu azam phai loti Harryan a hmu chuan mak ati dewa Jenny chu senon a the tlunga chan an zo chuan Jenny chuan in ring tok ti hriat takhian ama ain venna wanga ti ani thule mi pali in Alexa anti boi chungchang asoitel zau boka Jenny omdan vela wang chuan Ron chu asazak mai ma se Harry chu Ron enroll vatin ngai dam dil thuai turin Jenny chu aloti a Jenny po chuan ngai dam chu dilin ngai poimo aloti hriat takhian a chuak ngal mak mai Ron chuan ding tura au tum ma se alo chuak man to si Ron hi president chu aningei maya ma se Harry hi zirlai dangten an za zok thlatani Alex le Jenny chuan judo class an nei meka Alex chuan Jenny mel tha le pianal boxi chak boxi thian nei lawa aom chu mak ati dewa azot ta topa Jenny chuan min kalsan le tur thian nei in omzia aom lo thu lo hrilin Alex chuan kalbo ma se hriat rengna min hnut chia tholom tia alo chan chuan Jenny chu a hne ru hle a ma se atilang lem lo zana chuan Ron Senon Harry le an group member te chuan Chris lom turin restaurant an kala Chris hi midang abuli wanga suspend ani zule meizu in an hlimtlang hle a ma se midang ti na chungchang an ti te tui ber ani ta kha chuan
heri chuan nuam ati lo hle ani chutia hlim taka anom lai chuan Shannonin heria angai sakhle ti Ronan amu chuan athik ru hle a heri nen an pahnih chawa anom lai chuan Ron chuan geng azom don thu hrilin an leader amu to thu le member ni nan poisa angai thu heri chu a hrila heri chuan damdap hian thil tha ani lo thu hrilin Ron chuan alo ngai thadu lo ain hnial boi pha hlak atuka chuan gangster te chu Ron muturin skula lo kala firang taka peturin lo tia te hi Ron autte zong ai point achak zoka Ron po te bula chuan afim khur le a chungwang chuan Ron hian ageng chu zom adu tak zetani te chuan heri chu arin tlak tur zia amuin ageng chu fichoi lova zom turin asoma ma se heri chuan dulawin akalsan mak mai te ya honu chuan Ron chu athin rim le a athin rim hrik tlanga tur azong ruai mai van duai thak takin Alex chu athin rim in hrik thak nan athang tamau mai Chris chu Alexa ruai turin atir ngala mi pahnih ten Alex chu an rual kal tura an nor luilai heri chuan alo hmu chuan mi pahnih te chu Ron a thupek zom lawa Alexa kalsan turin alo tia Chris chuan Ron aya in lak thu tuma heri chu ngain kut alo thak mi mai chuti lai chuan Jenny alo kala Alex chu judo class nei turin alo somani Chris chuan lo manding ngal ngotin Jenny chuan a khoi nang zeka Jenny chevel herian alo hmu chuan ama aya in sual thiam jok chu mak ati hle a ama ai khan a star pha sotani ti chuan judo class zom tur chuan akal veta ain zialu fel chuan Alex le Jenny te bula ain zir ve don ani ani khatnia chuan Jenny chuan Rona Paul zinga min si in engwanga Alex apui nge ani heri chu azota heri chuan Rona Paul chu achua san to thule mani in vennan judo class zom ani thuin alo changa atuka chuan kailona Shannon le Jenny de chu ain tok sia mai Shannon chuan senior zok zana chibai bunga chang a hriat lo wang chuan Jenny chu akaudinga heri chu lo enroll thuain Jenny chu a class akal turin lo tia Shannon chuan thinrim takin heri chu engwanga ama chu pumpel zel nge ani a engwanga akol po chang du lo nge ani zotin heri chu adu thu a hril ta mia maile ma se heri chuan thian angba ka ain lo thu in alo chang dai thung chumi tai chuan Jenny le heri chu classa an pahnih chawin anom duna Jenny chuan heri a zirchan an zot le a heri chuan middle school la kalai chuan boxing a zir thina in tuai hriam le nan adu thu an hril chuan Jenny chuan athil zir thin chu mi buli nan a mang thin ti hria in zirtir na pek hlak adua boxing a chauta heri chuan ti hlau nan an hnek zuai zuaya ma se Jenny chu a khoi fu ve man lo Jenny chuan olsam taka lo ne in ro relan dik tel lawa tharum tho hi a that lo thu in alo zil zeka Ron lo langin te chuan phone atangin membership fee pevat turin alo nora chumini chuan Ron ale aminian te chuan skula zirlai te chu poisa an chu luita Alexan a classmate pakhat an lo ti boilai a hmu chuan a pen chuak tatlat ma se chung ho hne tur chuan ain sual thiamna chuan ala phak thot lo Alex chu an lo khoi hrep zoka chumi tlaya judo class a chuan Alex chuan break chu an skula thil thleng zong chu a hril veka Alex le heri chuan an thil zir chu an baingor to hle a in elna te nein chu chuan ma ason tir hle ani atuka chuan break chu azirlai te kalsanin na thok turin azin chuaka an zalen taboka napang de chu movie en tur le in ti hlimna kal turin an chuaka an holama heri chuan a thian de chu a mun ngai nat bera a hruaya chu Alexanu restaurant ani Alexanu chu afapa in thian anei ve to ti a hriata wang chuan a hlim hle ani heri le Jenny chu an holama
grocery dora cholin heri chuan boxing azir laya azir tir tuin ati du da thin ziale chu chuan kumhni lai ngong thu te thian thalo midang ti na ching anei awanga hreom ati thin zia te chu Jenny a hrila Jenny chuan heri an anun thak danglam adu ti manthiam ngalin pui ngei po atumani atuk ania skula chuan heri chuan ron chu achanchin azota ron chuan fi apek to thule geng azom to thu hrilin naktu ko tangin an ta na thok tananga ti chuan school chu geng thu hnuaya a om to ang ti in an thril chuan heri chuan thinrim takin ron chu athutluk na chu thak turin atia an pahni chuan in nialin ain sual pha ta ron thinrim chuan herian Jenny adu ti hriin Jenny chu ati na tur thuin a voucher chermai chumi nu chuan ron chuan senoni chu Jenny an man theinan apui phot chuan heria anei theinan apui ve tur thu tiamin senon chu a thlem thuta Jenny chu classroom a omin senoni text message adonga senon chuan student council office a ko aloni Jenny chu hun a thlen chuan senon chuan thingpuya damdoi pol lo pe ngalin achunga moilo taka a oma wangin ngaidam lodin mol bol boka Jenny chuan thingpui chu in mai antuma ma se senon chuan ngai ngam ngang lawin aben buak sakle daya ron chu thinrim taka lokalin an plan anga a omlo wangin senon chu abeng thnok mai chuti lai chuan Chris chuan Jenny chu nunglama tangin a ngonga loko abet thutin ron chuan Jenny chu a hnek sia maile Jenny chu acha theilo mai nilovin thokpo a tholei theilo classroom a chuan Alex chuan ron anau then khatte ti lo hraru in Jenny chuan boina tok ti a hrethiam ngala heri hril turin atlan ngal heri chuan ron kol ngalin ron chuan Jenny chan adu chuan minlo moro ti in phone da le mi mai heri le Alex chu kal ngalin school auditorium an thlen chuan Chris le midang thanem tak chuan an lo hual ta khup mai le anin sualta Alex le heri chuan an thilzir an thiam to boka an lo nek sia mai an pahni chuan kut an tur ve hle thowa ma se chung ho chu an tukzal theita ron office lama tlan ngalin Jenny chu chera an lo phor bedrana ron chuan an lo kal hmaimo police ko an tum ani chuan Jenny chu tha avo ngala ron chuan heri chu ama a thing thitirin a chir ngal zota chuti lai chuan Alex chuan break and trick a hril mang chuan ron chu alo khoi zewa ma se ron chuan Alex chu a hnek zek mai chuti lai chuan Jenny chu an phorna tanga lo tal chuak to in ron chuan Alex le heri ne ma se Jenny laka chuan ek mai ani Jenny chuan ron chu nek zotin ol samte in atukzal der mai ani judo zurna school lo langin me chatam tak chuan self defense an lo zirme ka Alex le Jenny chuan an practice ve huntur an lo ngak me kani chuti la chuan heri chuan naw pang enrollment lo ti sak mek boka video munam tak te kan en le zel theinan like le share kha milo war sak sham turin kangen le mol a cheu